ole chomir thlani som panga nilai ni kan lo thleng le ta mei thla chan ve kan lo mang ta reng mai Israel boro ka rit tel tela indo na le aken tela lian tel tel mai thla enge moza thom lian ta ka om to lo nuwa Gaza chu indo na mun puya chang chho le ta IDF in Gaza mar lama be pui thlak na zokin an kal pui me ka he thil thlenga hian an sipai pali na takin an hliam le to a hliam then khat hi an dam chuak lo mai thei chuti lion Rafah be na po azwal hle bok Israel sipai pali chu tholeni hian tholeni khan Gaza Strip huam chunga Hamas silai keng tene na anin ka na ranga na takin an hliam ni in Israel thunei tu te chuan an soi Gaza mar lambiala silai manga in be na paratroopers brigade sipai pathum chuan hliam na tak an tuar ni in Israel Defense Forces chuan an soya Givati brigade sipai atangin pakhat chu Gaza chimlam Rafah bompuak wangin na takin a hliam bok tun hnaya Israel sipai te chu Zabilia raltlan kema Hamas ho an in truk khom thar le na an kir le a IDF in chuta chuan firfiak pol in zom khom le te an machon mek Gaza City marlam dewa he khopui hi Israel in Gaza a ground offensive akal puina masak berna zinga mi ani a October thla toplam khan Jerusalem in Hamas firfiak pol thria atuma man lak masak na munani IDF thupuang tu rear admiral Daniel Hagari chuan tholeni khan Gaza marlama IDF in amma a ground offensive an nei masak ber tumin Zepelia an thlen ngai lo na mun tu na hian an sipai te chuan an thleng mek tia soya cholni atanga bei pui thlak tran ni in chuta tang chuan silai keng mi somriat vel helai hmuna hian an da thato tholeni khan Israel chuan khopui chunga Palestinian civil mi te chu an mun chua san turin thupek khauzok an ti chuak le IDF Arabic tonga thupuang tu Lieutenant Colonel Avichai Ardi chuan Al Atatra le Salatin area civil mi te chu Gaza City chimlama in humhim na hmuna siama in son tura an hriat tir thu asoi Gaza City a abul hnaya om Zaytown venga hian Israel sipai ten be pui an thlak boka heta hian silai keng mi za somnga chuang an thi to bok ni in Hagari chuan asoi firfiak pol te man thin hun somriat vel ti chiat ani to thu asoi Israelin be pui a thlak na lian tak chu Gaza Strip chimlama an son huwa Hamas firfiak pol hi marlama an lo kir le to ti hriat ani awangin IDF hian amma a an lo lak to mun Zabilia le Zaytawna te tuna hian be pui na sa takin an thlak le mek Prime Minister Benjamin Netanyahu an indona akal pui ruam manna soisel tu than khat chuan Netanyahu administration in Gaza a civil thunei tu te atana Hamas thlak tu tur chu tu tenge ni angti ala soi chian thei lo awangin sipai te chu Gaza marlama amma a an lu to na let ni zeta thu ka an lu angai ta ni in an soi tun naikar enge moza chunga Gaza a ngai ven hlo ber chu Rafah chim Gaza chim lam Rafah khopui hi ni a tun nai khan Israel chuan Hamas ho bupui la om hnung ber nia an ngaya wangin nuai bo tumin precise operation an kalpui ani hele Rafah in beina awa pui ta triap ve Hamas za an thito tunnel som an muchuak to Hagari chuan kar masa khan Israel in Rafah nor nuwa silai keng mi za chuang an thito tia soya tunnel system som an muchuak to bok Tholeni khan Rafah marlama sipaite atlo na IDF Chief of Staff Lieutenant General Harzi Haveli chuta commander te chuan Rafah area hian miman an om nia an hriat thu an hrila kan hena an lo kir le thuai theina tur din mun siam turin atula piang ti kan tum tlatani ti in Hagari chuan asoi Central Gaza po indona ala om renga IDF chuan nuseirata UNRWS school nena inzom Hamas compound room an bei thuan soya hei wang hian firfiak pol som panga chuang an thia an zinga hian Hamas member som an tel thizinga hian October ni sari a be pui thlak na atel Hamas elite nukba force a firfiak pol te po an tel ni in Israel chuan asoi indona hian Palestinian mi singthum sanga chuang an thi towa
heng zinga hian thaw tan ni le thaw le ni ami somret pahnih thi te pawh an tel Hamas ran health ministry chuan he thu hi a ron puanga Israel in Hamas in do mi sing khat sanga vel an ti hlum to bok ni in an soya Hamas ang thau in Israel po hian an ti hlum zat fin fiana an pe bik lovani sipai te chuan Hamas be pui thlak na le gazaram ria be pui thlak na hian sipai zani somsari pahnih Israel chuan a chan ve to bok IDF chuan gazamar lama school an lu chua school hanti hian school no panganom lova UN school pakhatani helpolten in khuarna nan manga school an be chan hi Sinbet Security Agency le Military Intelligence Directorate ina thuru green tlak tak accurate intelligence an pek wang ni in Hamas ho anin khuar nge nia an hriat nuwa ani Israel sipai te chuan thu chua siamin he be pui thlak na hi uluk taka ruam man ania ral thuam dik tak manga kalpui ani civil mi te tana chiat na thlen lo thei ang bera kalpui ani thu an soi IDF le Sinbet te soidanin command room hi Hamasin tun hnai kar engemaw zat chhunga Central Gaza a sipai te be pui thlak na tur ruam man na siam na atanan mangani hei wang hian he school hi an bom chhia a Israel chuan an bom nuwa sipai an tir lut ngal kar top lama drone footage an lak thole nia IDF in an ti chua chuan Rafah UNRWA Logistics Center Palestinian silai keng te po mu an ni a United Nations lir theibula po mu an ni bok IDF tarlan danin in rinni khan Rafah khochak lama UNRWA Logistics Center Givati Brigade sipai te hian silai keng an mu thu an soi video a hian silai keng te hi UN lir theibula le logistic compound chhung nge ya an langa IDF chuan UN body in mihring puina pekna atana an mana an chetla ni in an soya clip pakhata po sipai te chuan complex chhunga silai keng pakhatin silaya me pu thu an soi he thil danglam tak thlen hu hian coordinator of government activities in the territories gogat tia soi te chuan thil an mu chhuah te chu international community a senior official te hena an thlen ni in Israel sipai te chuan an soya UN chu he thil hi chui chiang turin an ngen ngal ti an soi gogat hotu te chuan UN chu UN school munafir fiak an omlo na tura mala turin an ngen Israel hian ma in UNRWA chu Gaza a Hamas ten an facility te fir fiak te tana an man theina tura ruam man na siama an lo pu to a agency na thok engemaw zat chu fir fiak pol member an ni thu le October ni sari apoi khoina thlenga khan an in rol ti fin fiana an pe bok drone footage ti chu ani nuwa kan chuan exa UNRWA chu fir fiak pol Hamas kut an ni ti in a ziaka he pol ho tu Philip Lazarini chu ban turin angen bok he footage si UN security staff member pakhat athi nu Nikhata ti chua ani a Gaza chimlam khopui Rafah European Hospital pan nakong UN lir thei bei ani na khan midang pakhat hliamin pakhat athi ani tholeni khan world body chuan he thina thlenga hian Israel chu mo phurtua an pua kar hi teng atanga silai ka ani ma hian chiang taka hriat thei ani thuan soi IDF chuan ma in he thil thleng hi chui chian ani tur thuan lo soi to a ma se kar hi active combat zone a oma indona huam chhunga oma Israel di confliction line a akal na tur kong a update lo ni in Israel sipai te chuan an soi Rafah in khor Palestinian maktadoi khat vel zinga noili singa vel chu tun hnaya IDF in Gaza chimlam khopuya nazo ka an chet ta ka wangin anin son to ni in an soya IDF chuan Hamas battalion parukla zinga pali chu Rafah an ti asoya firfiak pol shwai tu tele miman tam tak nen an ti an soi mase US le international community dang tam tak atangin khopui chunga full scale offensive kalpui lo turin norna an tok mek bok UN National Security Advisor Jake Sullivan chuan tunkar top lama hian Israel atlo dona Rafah khopui din hunchung chang hin Netanyahu nen an soi dun don Hamas kulpui IDF in nazo kan noratum ta a mase US official Sullivan chuan thole nitlai hian Jerusalem atlo dona
a thlen hma le a zin lai chuan na zawka hmala lo turin le hmala hri lo turin Israel chu anin tiam ti US chuan a sawi heti lai hian US chuan mei ni sharia IDF in Egypt le Gaza Strip in kar Rafah crossing a lak hnu ni engemaw zat chhung khan Gaza a mihring lam tranpuina le har satna na sa tak to ani awangin Israel chuan soisela hlo thar hle a thole ni khan US State Department hu puang tu Vedant Patel chuan Gaza ei trak som nga chau a lut ti a soi Patel chuan Washington chuan Hamas laka sipai hmalak na at hlop lain firfiak pol chu ataka hne thei an rin lo thu a soi non le Gaza hmalam hun atana political plan na lo chuan firfiak pol hi an lo kir le zel dona Israel po lo oma an chhun zom zel dona ni ti in Patel chuan a soya hei hian tharum thona thar a thlen chhun zom zel dona ni ati heti lai hian US sipai te chuan Gaza tan ei tur le tan puina phurluna tur long manga phurluna tur tuipui hrola an buat sei mup mupa metal dok lian le sei tak football field panga chen zeta sei chu Gaza mar lam tuipui kama an thlun zom meka hei hian enclave ran puina tamzok lu theina turin a tran pui don ani Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder chuan US Maritime Route kal tlanga thon chuam sak ber turatan humanitarian group te chu anin peito tia soya ni lo lo om tur maya hian he malak na hi ataka kalpui thai kan bai sei tin chu chu kan NGO tho pui tenen thuk hovin tran puina pek thei ani don thu a soi Gaza Israel an chet nat chhotak me ka wangin Gaza thlop tu Lebanon a in khuar Hezbollah te chu an ron che vele meka Israel sipai tenen an in beiton na Hezbollah top field commander athi nizana Lebanon chhimlama drone manga beipui thlak ani awangin Hezbollah ho tu field commander chu athi ni in Israel sipai te chuan an puanga IDF soidanin Hussein Ibrahim Makki hi firfiak pol Southern Front Unit tia soi senior commander ani a hemi ma hian Hezbollah Coastal Division alokai hruai towa IDF chuan Makki hian indona kara Israel Home Front laka beipui thlakna tam tak alo ruwa man to ni in an soibok Hezbollah chuan an operative pakhat chu Israel nena anin beina athi ti an lo soi towa hei hi Lebanon security source en Reuters nena firfiak pol field commander zinga pakhat Lebanon chhimlam kar pakhat beina athi ti an lo soibok Lebanon chhimlama kar pakhat beina athi ti an soibok heti lai hian Gaza Rafah indona Israel sipai thi an belle ta a hei hi IDF sipai Rafah thi ma saberani nimin khan Gaza Strip chhimlama indona Israel sipai pakhat athi ti sipai te chuan an puanga hei hi IDF in Rafah an lu hnuwa sipai an chan masak berani sipai thita hi Sergeant Irayar Gispan kumsom pakomi ni in Petatik va lam chhuak ani a 7 Armor Brigade a 75th Battalion a thok mek ani Gispan a thi hnu hian IDF in Gaza a Hamas laga ground offensive an nei meka sipai zani somsari pathum an chan na chi ani IDF hian kar masa khan Gaza chhimlam ram rikhopui Rafah sipai an tir tana hei hi precise operation tia soyania tuna hian sipai te chuan khopui mi pui tamna chhim chhak lama mun zau vak lawan latowa Rafah chung ril lampan turin an chemek ni in an soibok IDF chuan Iraq helpolin an beithu an soinuwa drone pani an ka thlak thu an puang Israel Defense Forces chuan Israel rampan tur drone pani an kap thla he thu chua hi Iraq a Iran thlop Islamic resistance ina eilat khopuya drone pani an ka chua hnu loka ti chua ani IDF chuan fighter jet te hian drone pani lo thlok hi an kap thla ni an soya drone pani hi khochak lama tangin Israel lampanin a ron thloka thlona hmanga lo ka thla ka ni drone pani hi Israel airspace a an lut lo ni in sipai te chuan an soibel bok Iran pol hian Gaza thlopna atan drone te hi an kap chuak ni in an soya he pol hian video an ti chua chuan drone pani ka chua ani ti alang Biden chuan Israel hnen aral thuam dollar tluk le ding on khat thon turin Congress phalna adil US President Joe Biden a kai hruai sarkar chuan Congress hnen
Israel hnen ral thuam pek na tur dollar tluk le ding on khat chuang pas tura malak na chuan ma ason zelani anti ti in Wall Street Journal report chuan atar lang transfer thar tura hian teng round dollar maktaduai zasari man thleng a tel dona tin tactical vehicle dang dollar maktaduai zanga man te tel don boka mortar sales dollar maktaduai somruk man a tel don bok ni in report chuan a soya heng ral thuam hi Hamas lakabe pui thla ka an stock man phai to te ti pun na tur ani a ma se he in rem na ral thuam te hi Israel hne la thleng kim tur chuan kuma vei mai thei ni in an ngai kan hria tangin Israel hne na an transfer tur pound sang ni le pound zanga chi bom chu Biden chuan a block saka hei hian US le Israel in kara khi asiam bel meka US hian Israel ven himnaral thuam Iron Dome le akai hnei bung ruwa ero a hrian sak lo thung heti lai hian Israel tengte chuan Rafah chu thuk zokin an normek gaza hmar lama indona a chuak na sa hle bok Reuters report Israel teng chuan thole ni khan Rafah thuk zokin be pui thlak turin an normeka gaza an chim lam ram ri khopuya che na mun then khat mi maktadoi khat chuang in hum him na mun chu a thena an lut to a thlatam tak chunga be pui thlak na ra phlak ber then khata sipai te chuan enclave mar lam an be mek bok Israel International Alliance le aid group te chuan Palestinian tam tak chiat na tlan chiat na Rafah a leya be pui thlak kal puyani lo nan voi tam tak Israel chu an lo ngen to in an lo vau khan to a Israel chuan Hamas battalion pali chu Rafah hian an lo oma wangin Hamas nuai bo na an thok chhun zom zel don ni in an soi ve bok Israel chuan Hamas in do mi an fighter lo om te chu azung chopa phoi vekan tum US official pakhat ming tarlan lo chuan Reuters a hril danin Israel chuan Washington thuron la masalavin Rafah malak na lian thamakal puidon lo ni in na soi ve bok Israel thupuang tu Israel sipai thupuang tu Rear Admiral Daniel Hagari chuan briefing anaya Israel sipai te hian kar khat kalta atanga be pui thlak tran ani atang khan Rafah hian firfiak in do mi zavel an that to tian soya tanel lei hnuai kong som an mu chuak to a Rafah ral thuam tam tak an mu chuak to bok ti an soi tun hnaya Gaza Strip mun danga indona anasa a marlama po indona anasa hle Israel sipai te chu Hamas tlom to na mun nia an soya an lo kir le a nimin thole nia in be na chuak kha thlatam tak chunga boina na saber in be na saber ni in mi puitele helpol te chuan an soi Gaza Strip mun pathuma hian rim takin na kan thok me kani van boruak leile tuipuya tangin sipai te chuan rualin firfiak laka in thurualin be pui thlak kan kal puidon me kani ti in Hagari chuan enclave fatlo na soya Gaza in dawra phlak nikhat chunga thi an tamber huna thleng Gaza health official te soidanin tuna hian indona Palestinian thizat chu singthum sanga an tling to a an chin chiadana chuan civil mi le fighter te chu an thliar rang lo darkar somni palikal ta chung khan Palestinian somriat pahni an thile to bok ni in an soya kar tam tak chunga nikhat chunga thi an tamber tumani thole nitlai khan Gaza marlam Jabalia chuan silai manga in beina na sa taka chuaka helai mun hi kumsom sari pangakalta atanga Palestinian mi ral tlan te ta na sagral tlan kem zau takani a mitam tak chu an in chunga an tangkhang mek ti in kumsom nga pasari mi faparuk nei na ser chuan phone mangin Reuters a hril Israel chuan thole ni khan Jabalia khopui chunga hel somriat vel an that ti an soya hei baka hian rocket launcher le ral thuam siam na hmun te an ti chiani in Israel sipai thupuang tu Hagari chuan a soya inrin ni kalta khan Israel sipai som pathum an lo hliam to bok pali chuna takin an hliam enclave marlama om Gaza City a po voin tlai khan Israel in sekratuan venga in pakhata be wangin mi pali an thile towa mi engemozat an hliam ni in medics te chuan an soi Gaza City ar Zaitan venga chuan Israel bulldozer te chuan teng kalna tur kong thar siam turin building cheto then khat an nor cheve mek boka Israel sipai te chuan Hamas in do mi za somnga vel he hmuna hian an da that to thule chuta chuan Hamas ho man thin structure somriat an ti chiat to thu an soi bok
hetiang ani mek lai hian indona ana sat chho zel awangin Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani chuan Israel le Hamas inkara inka hai thuthlung Qatar le Egypt ten an kalpui chu atop to ni in a soi inka hai na nei tura inbiak na chuan omzia anei theitak lo wangin he malak na hi atop ni in a soi US President Joe Biden chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu civil mi tetana ven himna a don lo chuan Rafah beilo turin na ngen nona Biden hian hriat to angin kar masa khan Israel rama bom lian thon tur lo block to ani UN Secretary General Antonio Guterres chuan Rafah Israelin be pui thlak na warzoka akal pui ta chu adem thu a soya chulai hmana tanga Hamasin Israel lama mi pui an chulai hmuna Hamasin Israel lama mi pui la sipai thliar lava rocket an kap chuak chu adem thu a soi ve bok UN thupuang tu Stefane Dujarric chuan civilian te chu engtik lai po in za le hum hal an nga yani Rafah le Gaza hmun danga te Gaza a mi te tan chuan tuna chuan khoya ma him na tur om lo ati Gaza mi te tan chuan tuna chuan khoya ma him na tur om lo ati Gaza chimlama Rafah chuan Palestinian mi pui te chuan Gaza chimlama Rafah chuan Palestinian mi pui te chuan khopui marlam district chunga mai khu a chuak na sa tian soya Israelin in rang a bom nuwa puak ri an hrebok ni in mi pui te chuan an soi Hamas Arm Wing Qassam Brigade chuan Al Salam district marlam biala Israel sipai phurlong pakhat an ti chiat thu an soya crew member then khat an thia then khat in hliam na takan tuar bok hemi chungchang hi Israel chuan engma ala soilo Israel chuan Rafah khopui hmun then khat chu civil mi te chhuah san turin ati a Gaza a United Nations Aid Agency lian ber UNRWA chuan mei ni ruka tang khan mi noili singa vel zet chu Rafah khopui train an tlan cheto ni in an chuta civil mi maktadoi khat chuang chuan helai hmun hi in hum himna nan hmangani Israelin mi pui in son na hmun tura arua man al mawasi ang hmuna te chuan mi an tam to hle a he hmun hi tui pui kama om ni in Aid Agency te chuan ral tlan te om na turin mi pui mamo in thiar na tha water point po om lo ni in an soi Gaza mi pui tam tak chu ril tramin an om mek ni in UN chuan an soya fuel le damdoi ang chi thil poi mo dang te po andong mumal to lova chom dol na kalpui tu pol UN le ramlian US ang te chuan Israel chu tan pui na tam tak thon lut turin ruaman na siam turin an karmek Israel Foreign Minister Israel Katz chuan thole ani khan Egypt chu Gaza rama International Humanitarian Aid pek chhun zom zel theina turin Rafah ram rikong khar hong turin angena athu soiwang hian Egypt Foreign Minister Samai Sokri chu athin rim hlea thinrim takin a chang le ta phuchua siamin Israelin Rafah crossing an lak le he hmuna an sipai be pui thlak na chu Gaza atran puina lut tur dal tu berani thua soi Russian lampo an borok a so sang le ta hle mai Israel lam kan puan war tak dewa wangin kan han kalsan deuh hleka Russian lam hi apui chho viau mai Putin hian defense minister tan force mi ni lo civilian politician a ruat chho meka an defense minister thar hian enge ruam manna anei ti te Ukraine chuan indona tlar malain nget taka chel reng harsa an ti to thule an mangang au te po kan ngai thlaman to lowa ngai phot mayang Israel am boru ka so sang zela Russia indona nei to lamin Ukraine lam an hoi thar le meka an boru ka so sang chho viau chuti line Israel lam borok po ama zong ai na chingchivet hle ni in a hriat Rafah be pui thlak lo tura sarkar lian tengen na in omzia anei lova Israel sipai an che khutarum rumani bera Hamas member Rafah mi zavel an thito Gaza marlam le hmun danga po in be na turu taka thlenga thlatam tak chunga innor na hau tak le ara phlak berte po thleng mek ole puan se na ni lova he channel atang hian thu thar zok ilo ngai chang le ton ya in zawain mang thale vek ole